Vawiini August ni 22 kum 2024 ni nga ni a ni a, in zavaiin chibai leh vek ule. Sangha mana eizawng North Serzawl ami Vanlalpeka tuirialah a tla. Vanlalpeka kum 41 son of R Malsawma North Serzawl chu nizan ni 21 thlariat kum 2024 dar sarih leh minute 50 vel khan tuirial leh Tuimang luiin finna bulah a tla a, he thu buatsaih lai thleng hian a chin hriat a la ni lova, tui tla zawn dan turah North Serzawl Branch yma chuan ruahmanna a siam nghal. Thudawn danin Vanlalpeka hi Sangha mana ei zawng niin a nupui Zari nen sangha manin an riak dun a. Nimin ni 21 thlariat kum 2024 Nilaini tlai lam khan an buk thlang lawk lui kawi hnih vela hla awm. Serzawl khawmi vek Lalnunzawma te buk thlam lamah lawngleng hmangin a leng thla a, he a leng thla hi dar sarih leh a chanve velah a haw a, a hran ve ve a lawngleng kar dunin a thianpa Lalnunzawma hian a haw lam hi a thlah a. Heta haw hi tuirial leh tuimang infinna, tuimang lam depah Vanlalpeka hi a tla ta a ni. Vanlalpeka hi tui a tla ni tih a thianpa Lalnunzawma hian a hriat ve leh a au va. A hmuh zui tak loh vangin Peka tuia tla ka chhan thei lo tiin a au a. Chumi a au chu lui kam sangha manna buk nghaktute chuan lo hriain an theih ang angin zawng mah se Vanlalpeka hi hmuh zui a ni ta lo a ni. He chhiat tawhna tuirial leh Tuimang infinna hi North Serzawl atangin kilometre 14 vela hla a ni a, tunlai hi fur ruah tui tlak vangin tuirial tui a len vang lai tak a ni a, helai hmunah vek hian kum 2022 khan North Serzawl mi a lo tla hlum tawh a ni. North Serzawl khua hi Aizawl District chhunga awm niin Darlawn thenawm lawka awm an ni. Tui tla an awm tih hriat a nih veleh North Serzawl Branch yma kaihhruaina in Tui tla zawn dan tur ruahmanna siam nghal a ni a, nizan vek khan mi 15 riak lut tura ruahmanna siam a ni a. Furruah tui tam lai a nih vangin tuirial panna kawng hi tun dinhmunah a tlang that loh vangin motor in a theih chen chen an kal dawn a ni. Tun dinhmunah tui a len bakah kalkawng a harsat vangin bul tantu mi 15 te hi zan hnih an riak ang a, Chumi hnuah a thlak leh tur ruahman phawt a ni dawn a ni. Tuitlai hi hmuh leh hmuh loh a zirin ruahmanna la siam chhunzawm tura dah a ni. Nizan zanlai khan Zuangtui vengah chenna in lei minin a hnawl. Nizan zanlai dar 12 vel khan Zuangtui vengah chenna in lei minin a hnawl a, mihring thi leh hliam an awm lo. Zuangtui veng Pu Vanlalbiaka te chhungkua member paruk chenna in hi nizan hmasa lamah khan a chhak lam lei a lo min tawh a, hlauthawngin an riak chhuak a, nizan khan lei hi che lehin in hi a hnawl ta a ni. Nizan zanlai vel khan a thei thei an tlan khawm nghal a, ruah a tla reng a, mihring buaipui ngai an awm lem lo bawk a, zan thil te nia tih theih vak a awm lo a, vawiin lamah hnatlangin bungrua senghawi hna hi an thawh chhunzawm a ni. Sorkar sawisel vangin ban. Mizoram sorkarin ring takin Mizoram State Project Monitoring Committee, MSPMC, a din a, June thlaah an Secretary chawlhtir a ni a, session-ah Secretary ban chhan hi Chief Minister-in a sawi a, social media-ah sorkar a sawisel thin vanga ban a ni tih a sawi. Nilaini khan ziaka chhan chi zawhna Hachhek bialtu Pu Robert Romawia rawihte zawhna changin Chief Minister Pu Lalduhawma chuan Engineer Vanlalruata Sailo hian social media-ah amah ruaitu sorkar sawiselna a post thin vangin chawlhtir a ni a ti. MSPMC hi kumin January ni 22 a din niin Secretary tana ruat hi Engineer Vanlalruata Sailo social media lama Ruata Sailo tih hmingpua thuziak thin a ni. June ni 14 khan sorkarin Secretary thar ruatna notification a chhuah a, ruat a sai lo chu chawl ta a ni. June ni 18 ah Secretary tura ruat hnenah charge a hlan. Ruat a sai lo hi Chief Minister in David Sailo emaw a ti a, hei hi MSPMC Secretary tana ruat a nih chhanah pawh thenkhat chuan an ngai. Ka bulah chuan chutiang chu sawi a awm lo a. Mahse ka thiante bulah chuan a sawi tiin Ruata Sailo hian Chief Minister in David Sailo emaw a ti em tih zawhna a lo chhang tawh. Tungkar ruah a la sur tluan ring. Inralring lawk turin mipui chah. Sorkar laipui Ministry of Earth Science hnuaia Indian Meteorological Centre chuan tungkar chhung hian Mizoram hmun thenkhatah ruah la sur nasa dawn niin a ngai a. Hemi chungchangah hian District Disaster Management Authority Aizawl Chairman. Bawrhsap ni bawk chuan chiai lo tura mipui a hriattir rualin mipui him tlan zawkna atan zawm tur a siam. Mahni in leh lo thli leh ruaina a dawl theih nan a tul anga thawm that ngai lai thawm tha a. Mahni in leh a velah lei min hlauhawm a awm a nih chuan silpawlin tarpawlina khuh hul turin a ti. Tuiluan kawr leh tui chhe paihna en fiah a, thenfai ngai leh thawm that ngai tifaia siam tha tur leh vawk leh ran dang vulhna thli lei min siam thei te en fiah in a thli dawlna leh luanna mumal taka siam turin a ti a, a theih chin chinah lui leh tui hmuna kal lo hram turin a ti. Thu dik lo leh belhchian dawl lo thehdar lo tura mitin chahin thehdar an awm chuan DM Act 2005 hnuaia hremna dan ziak angin an chungah action lak a nih tur thu a sawi. Khuarel chhiatna thlenin District Emergency Operational Centre toll free number 1077 ah biak pawh thei a ni tih sawiin eng emaw vanga line a tlang thei lo a nih pawhin mahni bialtu Zonal Officer hnenah chhiatna thlen thu hriattir theih a ni tih an sawi. Police khawihtu case siamsak dawn chakma mla pahnih chenna MZP kal. Lawngtlai District Borapansuri khuaa Mizoram Police mi pahnih kutthlak an nih chungchangah Police hotute chuan FIR a lut tawh tih sawiin chhui chian mek a ni a, pawi khawihtute chu thubuai siamsak ngei an tum tih an sawi. MZP General Headquarters thuchhuak chuan Borapansuri-a Mizo Police pahnih kutthlaktu Chakma te chu case siamsak a, an phu tawk hremna pe turin sorkar a lo ngen tawh a, an ngen anga hmalakna a awm mai loh vangin Chakma pawn chhuah a khap tih a sawi a ni. Hemi chungchangah hian Home Minister Pu K Sapdanga chuan MZP hruaitute lenga a sawm angin Thawhlehni zan khan a chenneina an hmu a, MZP duhdan an sawipui. Nilaini zing dar kua khan Chakma te pawn chhuah khapna chu zawm a nih leh ni loh enfiah turin Nilaini zing khan MZP hian hnatlang a ko va. Hun thar venga Chakma House leh mla pahnih chena Legislator Home tuikhuah tlang kawtah an pung khawm. An pun khawmnaah hian Home Secretary Pu Vanlalmawia, DIG Northern Range Pu H Ramthlengliana leh Police hotute nen sawiho leh a ni. Home Department hotute leh Police hotute chuan MZP duhdan anga hmalak mek a nih thu leh FIR pawh a luh tawh mek thu an sawi a, chhuichian mek niin thil tisualtute case siamsak ngei an tum thu an sawi vangin MZP chuan punkhawm hi an ti tawp rih a, ngun taka sorkar hmalak dan en zui zel an tum tih an sawi a ni. MZP Resolution, Borapan Suriya thil thleng chungchangah FIR thehluh niin register tawh a ni a, Chak taka bawhzui tur leh a mawhphurtu misualte na taka hrem turin MZP chuan sorkar a ngen. Mizoram sorkarin a mi leh sa sawisak a nih chungchangah misualte chet dan hi Magisterial Inquiry la ngei se MZP chuan a duh a, misualte rang taka chhui chhuaka hremna pe ngei turin a phut. Kawlkula chenna in pahnih leiminin a hnawl. Nilai ni zan dar sarih leh a chanve khan Kawlkulh khua, Khawzawl District-a Pu FC Ngaihzuala workshop veng chenna in chu ruah sur nasa vanga leiminin luah zui tlak lovin a hnawl a. Pu FC Ngaihzuala te thenawm Pu Laldawla in pawh tukin zing dar riat leh minute 45 khan leimin hian luah zui tlak lovin a hnawl ve leh a. Vanneih thlak takin thi leh hliam an awm lo nia thu dawn a ni. Lei hi a hma atanga lo chet fo tawh vangin zan thum vel chu an lo riah chhuah san tawh a ni. Vawiin lamah lei minina ina hnawl hi thenfai nghal tura ruahman a nih laiin ruah a sur zawm zel avangin tun dinhmunah thenfai hna thawh theih a la ni rih lo niin Kawlkul atanga thudawnna chuan a sawi a. Kawlkulh khawchhung hmun hrang hrangah chenna atana hla awm thei lei khi a awm nual niin kan thudawn chuan a sawi bawk. Kolasib District chhunga kawng dan huaihawtin zawm a hlawh. Kolasib District Driver Welfare Joint Action Committee, Kolasib District Truck Owners Association, Mizoram Truck Driver Association Sub-Headquarters Kolasib, Mizoram, Tipper Association Kolasib District leh Kawnpui Town Drivers Association tena National Highway chhe siam that a phut. Vawiin dar sawm atanga lirthei tlan lo tura an ngenna chuan zawm a hlawh hle a, vawiin chhun lamah lirthei bungraw phur chi vei vak a awm lo. Lirthei neitu pawl te hian vawiin atanga lirthei tlan an remtih dawn loh thu an lo sawi lawk tawh a. Vawiin dar sawm atang khan Kolasib bakah Vairengte, Bairabi leh Kawnpuiah te duty an insiam a, Serkhan chu Baga Road lamah pawh lirthei tlan an awm loh nan Lungdaiah duty a ni bawk a ni. Kolasib DC Pu Robert C Lalhmangaia chuan nizan khan. Lirthei enkawltute hi DC Office Kolasib-ah a kawm a, kawngpui tha nei tura hmalak mek a nih dan te a hrilh a. Thawhtannia NHIDCL leh contractor te meeting a neihpui hnuah pawh hmalakna a awm chhoh mek thu sawiin NHIDCL lamin an contractor te ni 15 chhunga an kawng enkawl a, khuarawm te hnawh vek tura an hriattir thu te a hrilh a. Hei vang hian hmalak chhung chu lo ngaichang leh rih turin a ngen a. Mahse lirthei enkawltute hian lirthei kaltir lo tura hmalak an tum hi an kaltlangpui a ni. Kolasib DC hian vawiin chhun khan lirthei kaltir loh tuma pungkhawm rengte kawn ami te a tlawh a, hetah hian lirthei dangtute chuan tuna an hmalakna chu kawngpui siam tha nghal tura an beisei vang a nih loh thu an sawi a. Tunah hian black top nghal vek turin kan beisei a ni lo. Lirthei tlan nuam ve deuh tur tal pawhin kawng hi min siam hmasa se tih hi kan duh dan a ni a. Hetianga tlan nuam ve deuh tura an siam a nih chuan kan hmalakna hi kan chawlhsan thei reng an ti. Lirthei tlan tir lo tura hmalakna hi zawm a hlawh a. Dar 10 hmaa lirthei lo lut laklawh hman tih loh chu phai lam atang pawhin bungraw phur rawn lut an awm lo niin sawi a ni. Lirthei rawn lut laklawh te pawh kawng lakah lo dan an nih vangin Rengte tlang sang lamah chuan lirthei thahnem tak an tang tawh a ni. Singapore-a Chin nu pakhat building atanga zuan thlak hnuah a inawk hlum. Singapore-a mi ina awm Chin nu pakhat chu August ni 18 khan building atanga zuan thlak hnuah a inawh hlum thu hriat a ni. Boral ta hi kum 31 mi, pi chin ngaih uap a ni a, fanu pakhat neiin Kalimyo, Tahan-a awm nia hriat a ni. Pi chin ngaih uap hi Singapore-ah mi awmpuiin kum riat chuang a awm tawh a, thawk chhunzawm leh tur pawhin a passport a renew tawh thu hriat a ni. Pi chin ngaih uap inawh hlum chhan hi hriat ni lo mah se, Pu Hang Khan Lian chuan a social media hetiang hian a tarlang. A dam lo a an kanna sum leh a khawl sum te a fanu hma khua atan a ruahman tiin Pu Hang Khan Lian chuan a tarlang. August ni 20 khan postmortem a ni a, a hnathawhna mi hausa pa chuan a ruang hi Myanmar ah thawn turin a ruahman a, an thawn ni tur hriat a la ni lo. Military Council ten Kalemyo Township a Siadaw leh Taw Eisu khua chenna in an hal. Sagaing Region, Kalemyo atanga chhim leh tlak lam inkarah Myanmar sipai leh mipui sipai te an inkap a, Myanmar sipai ten Siadaw leh Tawng Eisu khua an hal thu hriat a ni. August ni 20 zing dar 7 vel khan Military Council sipai ten sipai motor panga in Chekan khua atangin Siadaw leh Tawng Eisu khua an luh thu hriat a ni. Myanmar sipai te leh mipui sipai te Siadaw khua darkar khat vel an inkap a, Myanmar sipai ten chenna in an hal tan thu an sawi. Hemi hnu hian Tawng Eisu khua lut lehin chenna in an hal leh thu hriat a ni. Myanmar sipai ten Tawng Eisu khua chenna in 30 chuang an hal chhia nia hriat a ni a. Siadaw khua an hal zat erawh hriat chian a nih loh thu Kalemyo-a tualchhung mi pakhat chuan a sawi. August ni 20 zing dar 2 vel khan Kalemyo atanga hmar lam zar Letpan chhawng khua pound 250 rit Temple-ah bomb a tla a, mihring thi leh hliam an awm lo thu hriat a ni. Kalemyo atanga mel 10 vela hla Letpan chhawng khua chu Myanmar sipai ten jet fighter hmangin an bomb a, hei hi an vawi khat bawmna nia hriat a ni. Ralthuam lian leh teiin an bomb ngun tawh hle a, thi leh hliam an awm tawh thu hriat a ni bawk. Tun hnai hian Kalemyo atanga chhim leh tlak lam inkarah inkahna sosan thei avangin Siadaw, Tawng Eisu, Letpan Kung, Lei Eisu, Sintaw, Miausu leh Sisai khua mite Kalemyo-ah leh ramhnuaiah an tlanchhiat nual thu hriat a ni bawk. Lawngthang tlang khua atanga an hnawh chhuah chungchangah thutlukna an siam dawn. Chin State, Matupi Township, Lautu biala Lawngthang tlang khua Kohhranah ngaihdana in an loh avangin khua atanga an hnawh chhuah chungchangah Lautu Public Affairs Council meeting in thutlukna an siam dawn thu hriat a ni. Lawngthang tlang khua Baptist Kohhran leh Assemblies of God, AG Kohhran inkara buaina chungchang chu sawifel thei a nih loh avangin AG Kohhran member te August ni 15 khan khua atangin an hnawt chhuak a. Hemi chungchangah Lautu biala Civil Administration pawl, LRPA ten August ni 19 khan hriattirna an chhuah. Kumin 2024 April chawhnu atang khan Lawngthangtlang khua Kohhran pahniha inhirnghona a chhuak a, tual chhungkaw ta an thlen ve ve thu hriat a ni. An thil thlen hi buaina lian a chhuah theih avang leh sakhaw kaihhnawih thil te a nih avangin tual chhung administration hnenah a chhan zawng chhuak turin kum 2024 May ni riat khan an pu lut. May ni 15 leh ni 25 khan tual chhung administration pawl ten a hmunah tum hnih an finfiah tawh a, an inkarah boruak a san ve ve avangin an inkara buaina chu a fel thei lo thu hriat a ni. He thil thlenga an inbiakna leh thurawn angin Lautu Public Affairs Council meeting chuan thutlukna siamin khawchhung atangin an hnawt chhuak ta a ni. Thurawn pek an zawm lo a, inpumkhatna tichhe thei zawnga titu an awm chuan a tul anga bawhzui zel a nih dawn thu Lautu Public Affairs Council meeting chuan a tarlang bawk. He buaina atanga politics leh mipui tibuai thei leh revolution lama harsatna siamtute pawh hrem an nih dawn thu an sawi zui bawk. Ram chhung leh pawna lautu mipuiten buaina thlen thei thilah fimkhur turin leh inpumkhatna dal zawnga ti lo turin Lautu Public Affairs Council meeting chuan a ngen bawk a ni. Lawngthangtlang khua an khaw dan angin Kohhran pathum chauh awm an phal angin Baptist Kohhran, Catholic Kohhran leh Mara Evangelical Church, MEC, te an awm thu hriat a ni. MEC Kohhran atanga AG Kohhran thar din chungchangah buaina chhuah avangin Lawngthangtlang khua atangin mi sawmnga an hnawh chhuah thu hriat a ni. Hei SK tanga tuition lui chho ah a eng phur tur ania hah tak khawp mai hei bulia uaim e an puna keini zin haw nen an in tawng fuh ngauh mai a aw hei a driver tu pa pawh an in change zak zak tawh a ni hei an pawt nasa khawp mai tang nghet nasa mai sia hei helai hi kan mamawh kan kan mamawh khawp a ni P B road tuition lui chho ania bulia thlen dawn. Aw hei vek lek dawn a awle hei pawt nasa khawp tawh mai a aw hei driver pawhin chen zak zak a ni he lamah hian Gulia U_M_A an inthawh chhuak a pawt nasa khawp mai sawhthing eh aieng ching tur aieng chin tur phur dawn a hei tunah tlai tawh viau a a phur tu tur la nuk daih daih a ni hi ti hi maw aw chhuak tep e. A buai tlang khawp mai ding haw te pawh tlang hi helai hi tunah chuan rawn la chho zel bawk a an tang nasa khawp mai a aw aw hei a rawn tlan thla leh aw kal ve hlek hlek e. Tui rawn lut tawh mai aia phur tur piam kawng tha hi in hmu chhiah thei lo tih hi ka inchhiah ang in hmu chhiah tih hi te ka han ti vel mai mai ni chu lung min han dawh chak thei se chuan sawrkar hian a lawm ngawt ang a bei nasa khawp mai aw aw e khai aieng ching tur a tlai tawh teh reng nen hei phur tu tur pawh la tang la awm hlai nasa si kal ve zel e aw ti hian a phiat leh ta. Kan tel lo chu chhuk thei lo ei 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 come come ru driver tu pa pawh e khai khing khatin motor a khar a khing khatin motor a nam aw a ngaihna a awm lo hei kawng chhia hi la thui nasa mai sia lung min han dah sak thei se chuan lawmawm viau ang. Aw aw ZPM gear ah pawh dau la tlang tawh lo ang tih a nih chu umm a khat kan thawk an la hlek a kawi khat pawh thleng chhoh thei lo awle. Driver a in chain ania aw eh eh driver pa pawh khing khatin a nam aw aw aw. Helai hi motor hun lo tan chuan buai tak tur a ni. Awle, vawiin hi August ni 22, 2024 a ni a, nizan dar 12 bawr vel atang khan helai kawng hi tihian lei minin a hnawh a, helai hmun hi. Dap chhuah leh Zampui bazar inkar a ni a, a hnawh hneh khawp mai a, nizan dar 12 vel atangin kan tang tawh a, hei tun thlengin lei min hian kawng hi a la rawn chim belh zel a zawi muangin tukin lamah PWD helai viltute Hotupa ber te pawh in a rawn en tawh a, zingkarah khan rawn thian nghal mai tur anga an insawi laiin hei tunah hian dar 12 chhun dar 12 a ni leh tep tawh a, a thiantu tur khawl hmel kan la hmu lo a, dap chhuah lam atanga thian tur anga an insawi nia kan hriat laiin. Chawikham lamah chuan Mamit atanga khawl lo kal tur nia sawi thawm a awm leh a, thu hi a danglam ta zeuh zeuh a, hei hi mipui vantlang kawng eizawnna kawng pawimawh Zoram mipui chak khai thiarna kawngpui a ni a, heng vil leh enkawl kawngah hian. Kan department te tan an lak deuh mipuiin kan beisei a, kan dem hauh lova bung hmanrua an indaih loh zia te kan hria a, chutih rual erawh chuan sorkar lam pawhin department te thuam chak a, mipui tana theihtawp chhuah turin PWD lam te pawh mipui chuan kan beisei a ni. He tunah hian motor eng emaw zat helai hmunah hian tangkhang kan awm a, mipui leh mipuite siamtu Pathian ṭihna leh zahna avang pawha an hna hi taima taka thawk turin kawng enkawltu department te mipui chuan beiseina sang tak nen kan thlir reng a ni. Report petu LD-a Difutea a ni e. Khati zawng kha tun tum atana kan rawn tihchhuah leh theih te chu ni e.